Le tunah chuan kan Speaker kan sawm tawh ang a, hun ren lovin hun rawn hmang leh sela tha ang e, Lal Isua hmingin i lo sawm ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian Pathian thu pawimawh tak mai ka thinlungah Lalpan a dah a. Ka thinlunga awm ang hian ka sawi ngaihnawm thiam kher lo mai thei a. Amaherawhchu zaninah hian thu ngaihnawm tak ngaithla duah helai a lo kal kan ni lo va. Keimahnia Lalpa thusawi zawk hre duh a lo kal te kan ni tih ka hria a. Mahni zan chu ka chhuak ve lawk mai a, hei kan thlen thlak tirin rangvamual kan thlen tirh hian a la lum khawp mai a. Tichuan tunah chuan bar thla a bikin December kan hnaih tawh a vawt riau tawh mai a, kawr lum reng reng kan lo keng lo mai ka ti ka han la a. Tichuan kan let leh lampang chu e, helai hmuna Pathian thu ngaithla duh a mi a rawn kal a nih phawt chuan theitawp ka chhuang tih thinlung te kan pu thar a ni. Awmzia chu in inlum chhuahsan a, helaia Lalpa beisei in rawn thlen thlakna ringawt pawh hi Lalpa hian a hmuh hmaih lo chauh a, a hre tawh hrim hrim chauh a, awmzia a awm tawh a, a hriak thianghlim chu lo chulh mawlh cheu rawh se tih hi kan tawngtaina a ni. Pathian thu hmun hnih mi kan chhiar ang a, tichuan thupui hi a laklawh ka sawi dawn a ni. A tirah thupui tur hi ka sawi lawk dawn lo va, Ka thusawi laiin, Aw, hei hi thupui tur chu ni e, ka rawn ti dawn thung a ni. Ka sawi lawk duh lo deuh hlek a ni tun tum chu. Bible chang hmun hnih mi kan chhiar ang e. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Mathaia bung 16 chang 19a Mathaia bung 16 chang 19a Vanram chahbi te ka pe ang chia, Lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chungah eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a. Hmun khat ami kan chhiar leh nge? Korintho hnih bunga chang sawmhnihna, Korintho hnih bunga chang sawmhnihna. Chutichuan, Krista aia palai kan ni a. Chutichuan, Krista aia palai kan ni a. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Harsatna nei kan nih loh chuan kan tawngtai laiin a theih chu i lo ding ang u le. Harsatna nei tan chuan inthlahrunna tur a awm lo e. Pathian mah kunin tawngtai ang. Lalpa zaninah hian kan hnenah nangin thu rawn sawi ang che. Isu i sawi tluk a mawi hi awm lo va, a naupang ber atanga upa ber thleng hian Thlarau Thianghlim kan hriatfiah tawk tein nangin min zirtir la. Hrefiah mai ni loin kan thinlungah nghet takin cham se, i thu chu alh in vam hlet hlet se, chu chuan keimahni zawng zawngin min kang ral vek rawh se, keimahni ni loin i thu chu keimahni lo ding chang rawh se. Chu tur atan chuan zanin a i thu ngaithla turin ka inhlan a, min tibuai thei kan duh lo, nangin min zirtir ang che. Lalpa lawmthu sawi chungin chung zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan dil chein ka rawn inhlan e. I thu ang ule. Pathian tana a zawng zawnga rawngbâwl tura ka nun ṭhingṭhi rapa ka hlan tirh nia ka ṭawngṭaina hi ka la hria a. Lalpa, a zawng zawnga i rawngbâwl tur ka ni dawn a nih chuan I hniak hnung hi a nihna anga rah ka duh a, i hniak hnung hi a nihna anga zui ka duh ni tiin ṭhing ṭhin ka inhlan a ni. Chumi awmzia chu Mizoramah rawngbâwl dan ka en a, thu kan sawi a. Nimahsela Bible-a Isua rawngbâwl dan ka en hian thu chauh a sawi ngai lo va. Ram chanchin tha a tlangau pui a, ramhuai a hnawt chhuak a, damlo a ti dam a, phar a ti thianghlim a, mitthi te a kai tho zel a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa thusawi chauhah hian reh bun ka duh lo. Chuvang chuan i hniak hnung hi ka zui dawn a nih chuan ramhuai te hnawh chhuah kan duh a, i hminga damlo te tawngtai kan duh a ni. Chuvang chuan a zat ve chin a reh bun ka duh lo va, a zawng zawnga i hniak hnung zui turin ka inhlan e tiin Lalpa hnenah ka inhlan a ni. Thusawi ngawt ah hian a zawh ka duh lo thin a, Lalpa hian a khawngaihna avangin a hriak pawh min thih niin ka hre thin. Damlo kan duh duh chu kan ti dam thei miah lo mai, kan chhungte leh kan duhsak zawng pawh ni se. Amaherawhchu chu Lalpa hian a khawngaihna avangin natna chungah te hriak min thi a ni tih ka hmu thin a. Isua Krista hmingin mi kaw chhunga natna te kan hau a, thu kan pe a, an ka atang ten chawp leh chilhin natna hrik te an rawn luak chhuak thin a. Natna chunga thuneihna hriak Lalpan min thih tih ka hre thin. Phar te ti thianghlim rawh u. Tum khat hmun pakhatah rawn kan bawlna Mizoram pawnah hian phar hi a rawn kal a, ka dam a ti tlat mai a tia zirmite sawi ka lo hria a, leprosy mission ho thusawi te pawh ka lo hre thin a. Phar thenkhat chu inkaichhawn theih loh ni mah se, thenkhat chu lo va khawih ve hian a inkai thei a, an ti a ni. Chulai kan rawngbawlna rawn kal phar chuan ka dam a ti miau mai sia. Tah chuan a dam tak meuh a nih chuan kan khawih teh ang ka ti a, ka khawih ta a. Chhun velah khan keimah hian ka ring hlel leh a, a lo dam chiah loh chuan ka kai dawn chiang a nih hi ka ti a. Chuan ka inngaih bel chho a, chhun thingpui in lai te vel phei kha chuan ka thak sep sep te hian ka hria a. Nimahsela a kar chho ah khan ka hmu a, an pastor pawh ka zawt leh a, a dam chiang maw kan pi kha ka ti a, aw kan hriat zawng a ni a, a phar kha a dam hmak a ni a ti a ni. Lalpa a neih nasa em em mai a, Aizawlah kan vengah kan inah ka awm thei tawh lo. Thu reng reng ka sawi thei tawh lo, khami ka haw tang khan ka zak a ni. Dam lo an dam tih ah khan ka lungawi tawh lo, Isua ai ka aw zo em? Enge keimah hi Kristan a nihna tak tak a phuan chhuahna tur atana daltu hnawk chu chuan ka nun hi a ti rum tak meuh a. Tichuan inah pawh ka awm thei tawh lo. Kan rawngbawlna program a theih ang angin kan siam danglam a. Tawngtai tlangah ka riah luh tawp mai a ngai ni ka ti a, phone pawh ka keng lo va, thiante nen pawn kan kal lo. Keimahin tui sik ka in tur ka pu lut a, ni 21 vel chawhmei tawngtai ka nei ang ka ti a ka lut tawp mai a, a chhan chu keimah hian chinral ngai a tam niin ka hria a ni. Ka tawngtai a, rampa leilengah ka au a, Lalpa, keimah hian engin nge dal thin che? Ka au loh loh mai a, engemaw chen ka tawngtai tawh hnuah hian ka thinlungah inhai theih miah lovin chu chu ni kan thupui tur che. Beng a hriatna ni miah lo. Ka thinlung chhungah hian ka tawngtai chhana Pathian thu a rawn thleng ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Pathian thu Lalpa eng hi nge maw i nihna ka puan chhuah zawh loh ni hi? Eng hi nge maw i ai min awh zawh loh tirtu hi le? ti a ka tawngtai chhana thu zing ka thaw hlim atang beng a hriatna ni si lo. Ka thinlung atanga rawn ri reng awm chu maw? Kohhran, Kohhran tih hi a ri reng mai a ni. Thupui atan sanin ka vuah duh pawh Kohhran tih a ni. Kohhran a ri reng mai, ka bengah a ni lo. Ka thinlungah a ri a, Kohhran tih hi a ri tluk tluk mai a. Thlarau Thianghlim chuan a awmzia ka lo ngaihdan ang ni miah lovin min hrilhfiah ta a nih chu. Tuna Kohhran tih ka sawi khan i thinlungah engtin nge a rawn rik? Baptist Kohhran em ni? Salvation Army em ni? Isua Krista Kohhran te em ni? Presbyterian, UPC tih lampang a ni lo. Ka thinlunga a rawn rik dan chu maw? He khawvel laka ta a kohhran pawl hming ka sawi lo. Isua Krista aiawh tak tak nun neih ka duh a nih chuan kohhran ka nih ngam a ngai. Chu thu chu na em emin a rawn thleng a nih chu. Ka naupan laiin pawnah thian ka kawm a, ka leng chhuak a. Ka nu chuan min rawn zawng a, ka thiante zing atang chuan min rawn ko hrang ta a ni. Kan team ho a lo awmkhawm laih laih mai a, chung kan team ho zing atang chuan Remmawia hi ka ko hrang ta a ni. Chutiang chiah chuan he khawvel laka ta Kohhran, Presbyterian, Isua Krista Kohhran, Baptist lampang ka sawi lo. Chumi pawl chhunga hming ziak, chumi pawl chhunga tel reng chung pawn he khawvel nen rual lo takin nghawngkawl kan bat dun nasa em em a. He khawvel thian nih kan thulh chuang lo. He khawvelah chuan kohhranah hming kan ziak a ni maithei. Van lam thlirna atang chuan kohhran kan ni tak meuh em tih inzawh a ngaiin ka hria. Kohhran ka thinlungah a van tla na tak em? Khawvel tih kan sawi hian maw unaute u, Bible hian khawvel tih a rawn koh ve ve pahnih hi awm a ni. Pakhat chu Isua'n a hmangaih em em, a dam nana a nun a hlan kha a ni a. Pakhat ve thung chu hmangaih suh u a tih kha a ni. Hriat pawlh loh tur a ni hei hi. Hmangaih lo tura min tih khawvel chu Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang sawm parukah tisa chakna a pawimawh khawp mai. Mit chakna, dam chhung ropuina lem te hi pa a chhuak a ni lo, khawvel a chhuak a ni. He khawvel hi a chakna te chawpin a boral dawn a ti chhunzawm a ni. Unaute u hmangaih lo tura min tih khawvel hi a awm a, Aizawl a awm theuh theuh. Tlangval theuh theuh. Tunah hian tlangval tam tak khawvel leh Frederick Lalrindika khawvel chu a inang lo khawp mai. Aizawlah kan awm ho lo a ni a ni lo, kan awm ho reng. Veng khatah kan cheng lo a ni lo, kan cheng reng. Nimahsela an khawvel leh ka khawvel a inang lo zawk a ni. Ka khawvel, tisa chakna khawvel, mit chakna khawvel, dam chhung ropuina lem khawvel kha hmangaih lo tura min tih chu a ni a. Nimahsela he leilung khawvel kan tih ve tho hi chu Lalpan a hmangaih em em a, a damna a ni, Suna nun a hlan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te zanian ka sawi duh chu maw? Hmangaih lo tura min tih khawvel, tisa chakna, mit chakna, dam chhung ropuina khawvel hi tunain a chhang chak em em a, a chak tak zet a ni. Nu leh pa tam tak tan phei chuan hriatthiam a har ang. Tlangval tha lai ka ni chung hian kei pawn ka lo hriatthiam phak bakin he khawvel hi a rawn chak tawh a nih chu mawle. A mak khawp mai ti em em a, an rawn chak tawh mai hi chu. In tu leh in fate kha zun in lo, drugs an ti lo tia lungawi ngawt tur pawh hi a lo ni miah lo. Khang zawng zawng kha pakhat mah ti miah lo mah ila, kan pindan chhungah kan kut phah tiat lek phone atang hian he khawvel hi duh tawk hian a lo chen theih tak zet a. Pathian tel miah loh khawvel hi a lo awm a nih chu mawle. Unaute u, a mak kan tih khawpin a chak a. Tunah kan velah hian min nuai a, min thlem a. Tunah he camping awm hma kan ram ina a thupui ngaihnawm tih ber chu he dam chhung ropuina intlansiakna, hausak thur thur chakna, A dik nge dik lo pawh dawn lo va, pawisa kan neih na nih phawt chuan thil tih hreh lo te boruakin kan ram a tuam a. Tisa chakna khawvel, mipat hmeichhiatna, insumna kan nei tawh lo. Chu mai chu ni tawh lo, mipa leh mipa inkawp thawmin thalai khawvel chu a luah nasa lutuk tawh. A rapthlak tawh tak zet a ni. Chutiang ang khawvel chu ni Lalpa hian hmangaih suh u min tih mawlh mawlh. Zanin Lalpa hian min kohna chu maw khatiang khawvel tuna a rawn kal chho mup mup na laka ta hi. Chutiang khawvel a rawn chhan chho mup mup na laka ta chu. Lalpa hian nang leh kei hi min kohhran a duh a. Chu chu a ni, thalai pawlah inziak lut em, inbiak in a inkhawm thin em lam a ni lo. Chung lam atanga thlir hian van mite mithmuah hian kohhran i ni tak meuh em? He khawvel hian rual lo takin nghawngkawl i bat dun em? Chu thu chu ni na tak mai rawn thleng chu Kohhran, Kohhran tih hi a rawn thleng na em em mai a. Bible kan en hian Isua hian alawm a Kohhran te hnenah chauh a ni vanram chahbi te chu a pek ni. A Kohhran te tawngtaina chauhin alawm lei an phuah chu van a phuar awm. Tlang takin kan sawi e. I tawngtai khan engka tinge thil a tih theih loh em em? I tawngtaina khan engka tinge thil a tih theih loh em em? Heti zat Pathian thutiam kan nei. Nimahsela engka tinge a thlen theih si loh? Heti zat Pathian ropuina thutiam a awm. Nimahsela engka tinge a lan theih si loh? Unaute u, kan ramah hian Pathian kohhran dik tak hi kan tlem ta a ni mai lo maw? A kohhran te tawngtaina chauhna ni van khawih che thin. Vanram chahbi te ni, a kohhran te hnenah ni pek ni. I tawngtaina khan thil engatinge a tih theih loh? Lalpa kohhran i ni lo a ni mai lo maw? In kohhran pawlah inkhawm ngai lo ka ti lo. Chunglam thlirna atang hian a kohhran kan ni lo hi a ni mai lo maw? Keini rawngbawltu te ngei pawh hi. Chung Lalpa kohhran dik tak te tawngtaina chuan van leh khawvel hi a khawih che thin. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Bible kha en rawh u. Pathian kohhran te zelin a ni van leh khawvel khawih che thin. Mosia pawh kha Aigupta ram rosum te ai chuan Krista an tih duh dahna chu sum ropui a ruat a, Faro fanu fapa vuah a duh ta lo. Chu Aigupta ropuina laka ta chu Kohhran a ni ngam a. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Abrahama ngei pawh a khaw lama ta, a lei chin te zinga ta Kohhran a ni ngam a. Pathian Kohhran te zel a ni van lo khawih che thin. Sadraka leh Mesaka leh Abednego te, Daniela te thian ho te pawh kha an vela thil thleng laka an dang tlat mai a, Kohhran an lo ni ngam a. Josefa te ngei pawh mipat hmeichhiatna thlemna laka ta Lalpa avangin a danglam ngam a. Chu Kohhran te zel chuan van an lo khawih che thin. Bible kan en chuan tirhkoh te ngei pawh Kohhran an lo ni ngam a, an chhuahna ram an lungkham lo. Lungkham selang chuan kir lehna remchang nei tawh tur an lo ni. Nimahsela ram tha leh zual chak an lo ni. Lalpa tan Kohhran an lo ni ngam a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chung Kohhran te tawngtaina chuan van a khawih che thin a, chung Kohhran te hnenah chuan a ni Lalpan vanram chahbi te a pek ni. Presbyterian a member engzat nge awm? Baptist a member engzat nge awm? Tih aia pawimawh chu leiah hian thalai zingah, rawngbawltute zingah Pathian Kohhran dik tak engzat nge awm? Chu mite chuan leiah van an khawih che thei thin. Lalpa hian leiah a Kohhran te a mamawh. Paul a inziak lut ni lo. Rawngbawlna chanvo an vuah ringawt ni lo. He khawvel laka ta Kohhran ni ngam. Chu Kohhran te chu vanram chahbi pek an ni. Engatinge kan tawngtaina hian van a khawih chet theih reng reng loh? Kohhran kan ni tawh lo a ni mai lo maw? In Kohhran pawl a hming i ziahna kha i ngaih ti tha miah suh. Kohhran te chanvo kha i khawih che thei miah lo mai. Tuna kan ram sualna kan tih te, kan tih kan sawi nasat em em, phone kan en pawh lar em em hi, khang kan phone en a kan hmuh tur awm teuh thin ho hi, kei chu a chhan ni ka hriat chu maw, kan ramah hian rawngbawltu an tam lo ka ti lo va, Pathian mifir, Pathian mifir tak tak, Coat an hak leh necktie an awrh leh awrh lo lam a ni lo. Chung lamin a en pawh a Pathian mifir. He khawvel laka ta Pathian kohhran dik tak, lei atan Lalpa thawhpui thei, kan ramah in kan tlem ta niin ka hria. Kan tlem ta hle in ka hria. Sangkhat Sakua sawmriat tih bawr velah khan leiah Pathian kohhran dik tak te an rawn lang a, Evan Roberts-a te an rawn lang a, Oral Roberts kan tih te, Billy Graham kan tih te an rawn lang a. Khang dawidim khan, khang dawidim fir te khan an awmna khawvel chu an kai tho hneh em em a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te u, khang Pathian mi fir te awm lai khan khawvel an atheist kan tih, Pathian awm ring lo kan tih hian hmun an chang vak lo. An dawidim kha a fir lutuk a, an awmna chhang phut khawvel kha an kai tho zel. An kai tho zel tlat mai ni. Even Roberts-a te rawn chhuak a ropui ka ti. Wales ramah revival a thleng a, Even Roberts-a nun ka en hi min khawih thin. Lungalh thei laihna a inhlawh thin a, tia hna thawk mawlh mawlh emaw an tih laiin a rawn rum chhuak leh hawk zel a, engati nge maw ni tih a an va ngaihthlak chi an hian Lalpa Wells hi min pe rawh, Wells min pek hma chuan ka nunna la suh tih a a tawngtai nasa lutuk hi a hriat miah loh lai pawn a lo rum thin a nih chu. Kum 16 mi a nih atanga rum tan an ti. Even Roberts-a Pathian dawidim fir Wales ram tan an chhuak chiah mai chu a vel chhangphut zawng zawng chu a kai tho vek a. A va han pui tak em! Khatih lai khan football stadium-ah inkhel en tur pawh an awm lo an ti. Pathian lamah Lalpa mite a hawi let tir a. A ropui lutuk Bible lei tur awm lo a zo zel mai. Sorkar hnathawk ei ru te ngei pawn Thlarau Thianghlim atang sual in hriatna an nei nasa lutuk kha a dik lo an thil lo lak te an dah kir leh nasa lutuk a, sorkar pawn a dah khawlna tur a nei tawh lo. A ngaidam tawp tawp mai a. Pathian mi fir, Kohhran dik tak he khawvel laka ta inserh hrang ang. Tisa chakna dam chhung ropuina he khawvel laka ta Lalpa Kohhran ni ngam te an awm a nih chuan Lalpa la thawhpui zel an awmna hmun chhangphut an kai tho zel mai a. Pathian awm ring lo khawvelah tih tham an awm ka ring lo. Smith Wigglesworth kan tih te, Oral Roberts kan tih te an rawn chhuak zel a. Isua ai a rawn awh a ropui lutuk. Krista ai palai hna chu a rawn thawk a. Tun huna miten Isua kha mu pha tawh lo mahse an chhunga Krista thlarau chu nungin a rawn inpuang a. He khawvel hian anmahni kaltlain Krista an hmuh leh phah thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ram ti zat rawngbawltu awm. Heti zat chanvo pawimawh nei inti awm ah hian Pathian Kohhran dik tak chunglam chhiarpui atanga Pathian Kohhran kan tam ta lo a ni mai lo maw? Hetan eiru sualna pung chuti khati zawk rawh se, kan politician te hi lawm heng ho zawng zawng chawk tho tur khawp Lalpa dawidim fir hi kan tlem ta a ni mai lo maw? Kan inchhut hi a ngai khawp mai. Heng tuna kan sel te kan duh khawp loh ho zawng zawng hi. A tam zawk hi chu khawilai pawl kohhranah emaw hian an inkhawm ang. Anmahni kai tho zo Pathian mite an khawtlangah, an vengah, an biakinah an ding tam tawh lo a ni mai lo maw? Rawngbawltu ka ni a, keimah pawh ka induh khawp lohna ka sawi hmasa a ni. Chuvah chuan Sanina he thuchah sawi ka duhna chhan chu Mizoramah Lalpa hian nasa taka hnathawh a duh a. Chumi atan chuan Lalpa hian a kohhran te a mamawh. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Sawi ngaihnawm pawh ka tum lutuk lo ka tih kha. Bible kan en hian hun nunungah sualna pun tur thu kan hmu. A sawi ang a thleng zel, a sawi ang a thleng zel. Zanina ngaithlatu duh tak te u i tel lo ngaithla rawh aw. Kum engemaw zat liam ta khan ka tawngtai a, Lalpa hian Mizorama thil lo thleng tur hi min hmuh tir a, Mizorama thil lo thleng tur chhum atanga en hi ka ang ber a. Nimahsela chutianga inlarna danglam ka hmuh pawh ni lo. Chutah chuan kan veng leh kan thenawm hnaite ngei pawn rawngbawlna lamah in ka tui a ni tih an la hre lo vang. Nimahsela hei ka thiante ho bulah hi chuan ka sawi chhuak tawh thin a, he thu hi kum sawm hma lamah ka sawi tawh tih hretute an ni ang. Lalpa hian Mizoram in harhna nasa tak mai A mite a kaihthawh lehna tur harhna hi a thleng dawn a ni tih Lalpan min hmuh tir a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thil Lalpan chiang taka min hmuh tir chu maw? Mizorama harhna ropui tak tak a rawn thleng tawh ka sawi kim vek seng lo ang. Pu Ke Lalhmingliana El Bethel Revival a rawn thleng a. Pu Faktea'n harhna ropui tak a rawn keng leh a. Pu Ke Lalhmingliana Pu Faktea Frederick-a te ken ni lovin Pu Kelan Hmingliana, Pu Fakte, Frederick-a te ni tawh lovin Mizoramah in Lalpa hian thalai te hnenah hian a thlarau a leih dawn tih hi min hmuh tir a. Chutah chuan mi malken harhna a ni tawh lo. Kulikawn kohhranah Kulikawn thalaiin an king tawp mai ni. Serchhip-ah Serchhip thalaiin an keng tawp mai a. Mamit-ah Mamit thalaiin an keng tawp mai a. Tar leh upa ten mumangah an hmu a, Lalpa chu fakin awm rawh se. An tel tihna a nih chu, an tel. Chu thalai ken harhna, amah ka ni aw, chhum atanga zuk thlir ang hian ka en a maw? Biakin tin chung hi eng sep sep mai a. Mizoramah in Lalpa hian harhna ropui tak a rawn thlen leh dawn tih hi kan sawi thin. Kan team ah chuan kan sawi reng thin. Bible ah pawn a lo inziak alawm. Hun nunungah hun khirh tak a thleng dawn. Nimahsela chumi rual chuan mitin hnenah Lalpan a thlarau a lei dawn. Chutah chuan nang hi tel ve thei. Nang hi tel ve dawn. Chuta Lalpa chuan a thawhpui tur atan chuan a kohhran te a mamawh. Van kian leiah thawhpui tur a duh. He khawvel laka ta a kohhran theih te Lalpa chuan leiah a ropuina phuan chhuah nan a thawhpui thin. Rawngbawltu hming koh engzah nge kan awm tih lem a ni lo. Pathian kohhran dik tak chunglam chhiarpui atanga kohhran engzat nge awm tih hi ni. Lalpa kohhran i ni ngam angem? He khawvel laka ta a kohhran. Unaute chu mite kal tlang chuan Lalpa in hna thawk dawn. Bible hi en rawh u. Bible sawi a thleng zel. Hun khirh a tih hi a thleng zel. Helai rangva bual leh a chheh vel te tan chuan hriatthiam a har ang. Hetah kan ri mup mup reng a, nimahsela maw Covid zawh he camping awm hma ka chhut teh u, Mizoram kha Pathian thu lamah a reh tlawk tlawk zia kha kan hriam. A van khawhar thlak tak em aw tiraw. A tha lo thawm a ri ring em em mai a. Pathian thute chu inhnial nan leh zanhnih khat social media thu ngaihnawm atan kan hmang ta vel mai mai a. Bible hian a sawi alawm. Hrilen tur thute, indo thu than tur thu te, ṭam tlak tur thu te a sawi a ni. Nimahsela chung chu he khawvel hian a lo hmachhawn a nih pawn keini tuna nu leh pa te u in hun lai hian a lo la thleng chiah lo a nih pawn in tu te emaw in fa te khawvel chu na takin a rawn nuai dawn tho tho hei hian chumi hun ah chuan Pathian kohhran te chu an danglam dawn chiang a ni. Engtik kum nge maw ni aw? Delhi-ah kan zin a, khami kan zin tum khan motor a kan kal kualna khan maw tia kan tlanna khan US Embassy awmzia chu India rama US inpui a nih chu Embassy an ti mai thin a, India rama US inpui kawtah kan tlan tlang a ni. Khati kan tlan tlang lai khan ka thinlungah hian ka ngaihtuah ngai miah loh thil hi rawn lut a. Kan sawi nawn leh lawk. India rama US inpui a ni. Kan tlan tlang ta. A magazine India ram chhungah hian US Embassy an tih US inpui a awm a ni. India ram a awm ni mah se chu US inpui awmna zawng chu USA ram a ni tho. India ram chhungah America ram a ni tho. Tu emaw kha India sipai in um se, kha India ram chhunga US inpuiah khan a tlan lut hman a nih chuan America ram chhung a ni tawh a, India sipai thuneihna a tawp tlat mai a ni. India ram chhungah a tho si. India sorkar chuan sorkar chawlh te eng dan pawh siam mah se, India ram chhungah ni mah se, kha US inpuiah khan thu pakhat mah a nei lo va. Kha an dan reng reng khan kha India ram chhung ni si, US inpuiah khan awmzia pakhat mah a nei ve lo tlat. India ramah America ram a awm a nih chu. India chawlh ah an chawl lo, India rorel in a khawih ve lo, India thupuan reng reng awmzia awm lo. India ram a awm mah se khutah America ramah an kal danin an kal ngat ngat mai a ni. Unau nang leh kei hi maw he khawvela awm ni mah ila Lalpa chuan a van palai ni turin min ruat a. Kan awmna zel hi Pathian Lalram thlenna chu ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. He khawvel dan angin awm suh. He khawvelah hun khir a rawn thleng dawn, harsatna a rawn thleng zel dawn. Chumi hunah chuan he khawvel thuneihna reng rengin Lalpa Kohhrante awmna chu a khawih pha lo. Hri pawh leng rawh se, Lalpa Kohhran chu he lei thuneihna hian a khawih pha lo va. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ṭam lo tlaiin Lir te pawh lo nghing mah se, he khawvel kal dan hian chu Pathian Lalram thlenna te, van palai te chungah chuan he khawvel thuneihna hian pakhat mahin thu a nei pha lo. Chutiang mi ni tur chuan Lalpa hian tunah hian min duh tawh tak zet a ni. He khawvel suk rual a su, he khawvel thlek rual a thle, he khawvel kal dan a kal ve ni lo. Eng ang pawn he khawvel hi lo kal mah se, i chungah pakhat mah thu a nei tur a ni lo va. Khi lo leng pawh ni se, i chungah pakhat mahin thu a nei tur a ni lo va. He khawvel kal dan ni lo. Van an ti angin leiah kan ti zel dawn. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang van palai Pathian Lalram thlenna Pathian mi te awmna chu chu mite chuan van an khawih che thin a, van thil tih then chu leiah an chet tir thin. Chutiang ni tur chuan Lalpa hian tunah a duh che. He khawvelah hian thawhpui che duh. Inngaihtuah chiang teh te chu hrehawm ka ti asin. Kan tawngtaiin van a khawih che tawh lo em em mai te. Kan tawngtai na hian Pathianin min rawn chetpui tawh lo em em mai te. Rawngbawltute u hrehawm in ti ve thin em? Isua ai kan awh zo lo lutuk te hi kan ram zim te pawh hi heti zat rawngbawltute hian kan kai tho zo tawh lo a nia. Zaninah hian he thuchah ngaithlatute hi Lalpa Kohhran in ni ngam tak zet a nih chuan Lalpa hian nangmahni kal tlangin a ropuina puan chhuah a duh a. Inawmna hmunah Krista ai palai ni turin Lalpan a ko che a. I awmna hmunah Isua aiawh ni turin Lalpan a duh che a. I awmna apiangah van khawih che tu ni zel turin Lalpa hian i chhungkuaah, i hnathawhna hmunah, i vengah, i kohhranah khan Isua aiawh lo ni ngei turin a kohhran lo ni ngam ang che. A tawp nan hei ka sawi ang. Lalpa kohhran te chu he khawvel tan khen beh kan ni thin. Amen Lalpa si fakin awm rawh se. He khawvel chet rualin kan che ngai lo. Unau te u kei chu ka ti ka sawi duh ang tih ka hlau ka insum zawk a ni. Hri te lo leng leh se ka ti nia. Mi tawrhna ka hmu chak lam a ni lo. Tram te hi a la tla dawn. Lir te hi a la nghing zel dawn. Chu ina a khawih chet ve zel, a khawih chet ve zel nih ka duh lo. Lalpa Kohhran i ni tak zet a nih chuan van sawrkar hi he khawvelah i tan a che zel ang. Tram tlak lai pawn i tan van a inhawng zel ang. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. India ramah US inpui a awm. India sawrkar chet dan angin a che ngai lo. India sawrkarin thu pakhat mah a nei lo. America rama an tih danin India ramah a ti thin. Nang pawh he khawvel chet dana che ve tur i ni lo. Hri lengin tram tlain indo thu chu thang mah se, van an tih angin leiah i ti zel ang. Tram tlak hunah pawh i tan vang a inhawng zel ang. Hrilen hunah pawh Lalpa chu i tan phaw a ni zel ang. Chutah tak chuan mi chu Isua ai mi hma kan awh thei dawn a ni. Kan danglam lo reng reng he khawvel mite lakah hian. I tan van a thil phal theih nan, i tawngtaiin van a khawih chet theih nan, Lalpa Kohhran lo ni ang che. Rawngbawltu i nihna lungawi miah suh. Pastor i nihna lungawi suh. Upa i nihna lungawi suh. Hruaitu i nihna lungawi suh. Lalpa Kohhran van chhiarpui atanga a Kohhran te chauhin van an khawih che thin. Van hmua kohhran kan tam lo, kan tam lo niang pawh ka ti lo, kan tam lo. Mizoram pawh hi kan khawih che zo lo reng reng. Chuvang chuan zaninah hian Lalpan a sawm a che. A ko hrang duh che a, a kotu che chu a thianghlim angin nang pawh lo thianghlim ang che. An zing atan lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u. Lalpa Pathian engkim ti thei chuan a ti, In tan pa ka ning a, ka tan fa te in ni ang. Chu Lalpa kohhran te chu ni, leiah hian Isua ai an awmna hmun a awh zel tu te chu an awmna hmun chu Pathian ram a thleng zel a. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. He khawvelah hian awm mahse an awmna hmun chu van embassy a ni zel a. Van ram ngaitute chu an awmna an tlu lut zel a, van thil ti theihna mamawhtute chu an awmna hmunah an tlu lut zel a, an chetziain van a khawih che zel. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Pathian Kohhran te kan sawi nawn leh teh ang, awmna apiang chu leiah van embassy an ni zel a. Van ngaitute an tlu lut zel a, Pathian mamawhtute an tlu lut zel a, he khawvela mi beidawngte an tlan lut zel a, chuta tlan lutte tan chuan van thil tih theihna a lo che thin. He khawvel mite hian hun khirh a lo thlen hunah hian Lalpa Kohhran dik takte hmuh a mamawh. Tunah kan ram hian Lalpa Kohhran dik tak a mamawh. Kohhran dik, Kohhran tin te hian Lalpa Kohhran dik tak a mamawh. Chawmpawlh rawngbawltu ni lo. Khawvel laka ta hrang ngam a, a awmna hmun chu van embassy ni zel. Van ngaitute tluk luhna khawvel chet na in a khawih chet ve thei lo. Hun khir a lo thlen hunah unaute u chu Pathian Lalram that zia chu he khawvelah a lang dawn alawm. Chumi ni tur chuan tunah hian Lalpa hian a ko che. A then chuan an ti a ni lo se ka duh. He camping tuna rangva mual a awm hi Mizoram tan chuan kohna lian tak nuhnung lam hi a ni mai ang a te an ti thin a. Ni lo se ka duh kei chuan. A lo ni a nih hlauh phei chuan tun hi Lalpan a kohhrang tur atana a koh hun che a ni. I thiante zinga ta a kohhrang duh che. He khawvel laka ta a kohhrang duh che. Harsana thlipui leh tui a rawn phone hunah i tan ni anga i en theih nan. He khawvela awm mah la a kohhran ni la duh a. India rama awm mah se USA ram a ni ang chiah khan he khawvela awm mah leh i awmna chu Pathian ram a ni zel dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tur chuan he khawvel tan hian tun atang chuan khen beh lo ni ngam ang che. I kut te chuan he khawvel lam a chak tawh lo a ni lo. A chakna la bo lo a nih pawn khen beh lo ni rawh. He khawvel kalkawng hi hre tawh lo a ni lo. La hria a ni mah la, he khawvel tan khen beh lo ni ngam ang che. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Thalai ka ni, khawvel hi la chak a ni aw. Thalai ka ni, nu leh pa tam tak aiin khawvel hi a la chak a ni aw. Nimahsela, tunlai khawvelah pawh hian Lalpa tan kohhran nih ka thlang a. Ka chak lo a ni lo, ka duh lo a ni lo. Khawvel tana khen beh nih chu ka thlang a ni. Kan ti ve thei lo a ni lo, kan chak lo a ni lo. Mahse khawvel tan khen beh kan ni a, kan kut chu kan phar thiang tawh lo zawk a. Khawvel tan khen beh kan nih avangin chunglam kawngah chuan kan ke chu kan lek thiang tawh lo zawk a. Unau duh tak te u, chung khenbeh ni ngam te nun reng reng chu khenbeh chu an thi ngei ngei a. Nakinah khawvel pawh an tan khenbeh a la ni let thin. Zu tan khenbeh ni phawt rawh. Nakinah zu chakna hi Lalpan a la khenbeh sak ven che. Drugs tan khenbeh ni ngam phawt rawh. Drugs thil tih theihna Lalpan a la khenbeh let sak ve ang che. He khawvel mithiam te chuan drugs lo ti tawh thin chu a zuh hning nghet khawp mai a, kum chu ti zat ah pawh chuan a la cham an ti thin. Nimahsela kan Pathian thu danah chuan khawvel tan khenbeh i ni ngam a nih chuan drugs chakna kha Lalpan a la khenbeh sak ang che. He khawvel sum leh pai lakah hian khenbeh lo ni ngam phawt rawh. Nakinah sum thil tih theihna chu Lalpan a la khenbeh let sak ve ang che. Mipat hmeichhiatna lakah khenbeh lo ni ngam phawt rawh. Lalpan nakinah tisa chak a chu a la khenbeh sak ve ang che. A kohhran te tan Lalpa chu niangin a eng thin a, hun khir leh hun harsa an tawh apiangin van chet danin an che a, vanin an mamawh a rawn supply a, an mamawh hunah van an tan a rawn che thin. He khawvelin hun khirh a tawn hunah hian Lalpa chu i tan chet a duh a, chumi avang chuan tunah hian Pathian kohhran chu lo ni ang che. Chu mite chu Lalpa'n a vanram chahbi a pe thin a, chu Pathian kohhrante tawngtaina chuan van a khawih che thin. Leiah an phuar chu vanah phuar a ni thin. Leiah an phel chu vanah phel a ni thin. Ropui ka ti em em chu maw. Mitthi khawkulh kawngkhar pawn chung ka chu an ngam lovang. Khawkulh kawngkhar pawn an ngam lovang. Unautu a sang ka ti he thu hi. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sawlai kan gate saw kan hriang ka ring. Tlai dar li a ni tawh e kan han tih chuan a khai a harh fim a lut duh te chuan an lut kim tawh ang an tia kan hotu ten gate an khar ta thin a ni. Game kan luh ni ah chuan chutia gate an khar tawh chuan la lut duh viau mahse a inkalh tlat tawh avangin a chhungah thu nei tawh lo pawn ami te chuan kan hrethiam ang ka ring. Mitthi khawkulh kawngkhar hrem hmun pawh hian. Ama mite chu a veng tlat mai a. Nimahsela Pathian kohhran te chuan chu Setanan a kulh a a ven te chu Pathian kohhran te chuan an zuk bei dawn a, mithi kawkulh kawngkhar te pawh an zuk haw ang. Hremhmun thil tih theihna in a phuar mek te phuarna pawh an hawn sak ang a, an phelh sak zel ang. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sawi chhuah hreh deuh pakhat kan sawi teh ang. A veng ka sawi lo mai ang aw. Mi pakhat drugs addict a ni a, a OD a. An kaih harh zawh an ring tawh lo a ni. Mahse mak deuh maiin a rawn harh leh maw? Kan rawngbâwl tirh lampang chu ni chiah tawh lo, min hre lo pawh ni maithei an vengah te kan la kal lo va. Chu chuan an harh leh khan rei deuh kha chu drugs kha a khawih tawh lo va. Chhunah inah a mu TV a en lai khan TV ah ka thusawi hi a rawn lang a ni. Mi kha kawk a, a tap chhuak ta a, chumi avanga chhungte mi rawn bia chu nia. A tap ta vak vak mai a, Saw pa sawn a ti min rawn kawk a. Ka aw di lai khan kawngkhar sen lam hi ka pan a a ti. Ka lut tep tawh tih khan a hmuh hi min hnu ka kal pawh ka kal lo a ti. TV mi sawn kawngkhar sen chu a rawn khar a. Isua Krista hmingin kawngkhar hi ka khar e tiin a rawn sawi a, ka rawn harh leh a ni tih hi a sawi chhuak a. Ka hmel kha kawk si a, a chhungte kha mi rawn zawng chhuak a ni. Unaute u, nia lan dan chuan thihna lam ah hrem hmunin a pawt mek a ni. Nimahsela chu tawngtai thil tih theih la, tunge an nih pawh kan hriat loh tan hian kum tin hian January ni khatah leh January thlain kan tawngtai ziah. Chu pa in a rawn sawi lai taka chu January thla tawp a ni. Chu kan tawngtaina chuan hremhmun hruihrualin a pawhna laka ta chu a tan hremhmun kawngkhar chu tawngtai thil tih theih chuan a khar sak a. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Mitthi khawkul kawngkhar pawn an ngam lo vang. Ringtu te hi a beitu kan ni zel. Chuvang chuan tunah hian hnena puang chhuak thei lo hliam tuar mek te, hremhmun hruihrualin a a pawh mek te hi mitthi khawkulh kawngkharin a khar hnan hmain nang leh kei hian an tan mitthi khawkulh kawngkhar hi kan khar sak a ngai a. Hremhmun in a lem mek tur te lakah hian he mithi kawkawlh kawngkhar laka ta thuneihna nei dik taka chu Pathian kohhran te kan ni. Chu chu inkhua in a mamawh, in veng in a mamawh, in chhungkua in chung te chu a mamawh. Paul a hming in ziah lampang a ni viau lo. Pathian kohhran dik tak te chuan Isua ai an awh thin. Krista ai palai niin leiah an nung thin. Hallelujah! Chu Pathian kohhran fir chu lo ni rawh. Leiah hian Lalpan thawhpui che a duh a. Mithi kawkawlh kawngkhar pawn a ngam lo ang che. Vanram chahbi chumte chu Lalpan a pe a, an tawngtaina chu van in a thawhpui a. He leiah thil eng pawh a lo thleng se, chu chuan Pathian ram thlenna te chu a khawih chi phah ngai lo a ni. Pathian ram ngai mite an mahni an tu lut a, van thil tih theih chuan mahni atangin an lo chang thin a ni. Zanina kan thupui leh Lalpan a sawmna che chu he khawvel laka ta chu lo hrang la. Pathian kohhran lo ni ngam la, an zinga ta lo chhuak lah hrangin awm rawh. He khawvel nen rual lo takin nghawngkawl i bahna hrui chu Isua min tih chak ni rawh se. Amen Hallelujah. Rual lo taka nghawngkawl in bahna nghawngkawl te chu Pathian hriat thina chuan tih tliah sak cheu rawh se. I fa te tan vanram a inhun theih nan Kris Pathian kohhran an mamawh. I chhung ten Pathian ram an thlen theih nan Pathian kohhran an mamawh. I chhung ten Pathian ram an thlen theih nan Pathian kohhran an mamawh. In kohhranah, in vengah Pathian hnathawh a thlen theih nan Pathian kohhran an awm a ngai a ni. Pathian kohhran dik tak khawvel a rawn chhuah chuan khawvel an kai tho thin. Chu dawidin fir chuan In vengah, in khuah, in kir leh hunah, in awmna hmun chhang phut, in veng chu lo kai tho thei turin Lalpa dawidim fir lo ni ang che u. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kun in tawngtai ang. Lalpa, i ram chu na takin kan hnenah lo thleng rawh se. I kohhran te chu thawhpui zel rawh. I thutiam ding sa a ni si a. Helai entu leh ngaithlatu zawng zawng He khawvel nena thil lo chawmpawlh a lo bar pawlh leh thin te, ngawngkawl lo ba dun thin te kan lo awm a nih chuan he khawvela i kohhran ngam turin tuna thuchah khan min then hrang rawh se. Kan chhungkua in Pathian ram kan thlen nan i kohhran mi a mamawh. Kan venga i hnathawh a thlen theih nan, kan hnathawhna hmuna i ram a lo thlen theih nan i kohhran te an awm a ngai. Chu i dawidim fir te awmna apiang chhak phut chu a tho zel. Kan awmna hmun kai tho thei turin i dawidim firah nangin min siam ang che. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Chung zawng zawng chu Isua min kan dil chen kan inhlan e. Amen.